TT Vision thlirtute chibai ule Silal enkawli ka ni a, Serchhip vang khua hi lo ngaithla ang. Serchhipa Covid 19 hri kai enkawl dam mi paruk te chu vawiin khan an mahni enkawlna hmun atanga chhuah tir an ni a, heng mite hi tual chhunga hri kai chhawng te vek niin an vai hian Serchhip chan Mari venga mite vek an ni. Vawiina hrikai enkawl dam tak te hi tun thla ni 19 a Serchhipa Covid 19 hrikai hmuhchhuah mi pahnih ten an lo kawm hnaih te chhuina kal zelah hrikai hmuhchhuah te niin an zinga mi panga te hi tun thla ni 20 a hrikai enkawlna hmuna dah luh te niin midang pakhat hi tun thla ni 21 a dah luh a ni thung a. Heng mite hi vawiin khan an sample enfiah sak niin hri lakah an fihlim tak avangin vawiin khan anmahni enkawlna hmun atang hian chhuah tir an ni ta a ni. Hetih lai hian pian i venga hri kai hmuh chhuahin a lo kawm hnaih te chhuina atanga hri kai hmuh te pawh vawiin khan an sample hi enfiah niin an zingah hri laka la fihlim lo an awm nia hriat a nih avangin chhuah tir theih an la ni lo thung a. Tun hnaia Serchhipa tual chhunga hri inkaidarna atanga hri kai mi 17 zingah mi pariat te chu enkawl dam an ni ta a. Midang pasarih enkawl mek an la ni. Nimin khan Serchhip District-a Trunat Laboratory-ah sample 11 enfiah niin Rapid Antigen Test hmangin sample pakua enfiah a ni bawk a. Heng atang hian hri kai hmuhchhuah thar awm lovin vawiin thlenga Serchhip District-a Covid 19 hri kai hmuhchhuah chu mi 87 an ni ta a. An zinga mi 74 te chu enkawl dam ni tawhin tunah hian hri kai enkawl lai 13 an la awm mek a. Serchhip District-a hri kai hmuhchhuah atang hian za zela 85 point bial panga te chu enkawl dam an ni tawh a. Tun dinhmunah hri leng avanga mahni in lama inkhung hrang mi 48 la awmin sawrkar hmun hmaa inkhung hrang mi 45 an la awm mek bawk a ni. Mizorama thuziak thin inzawmkhawm pawl Mizo Writers Association te chuan Serchhip Palar Pathian fakna hla a phuah te hmanga Mizo mipui ten an lo hmelhriat tawh. Upa Ti Romama chu kum thum dana han pek thin chawimawina Mizo Literary Award 2020 an hlan dawn. Mizo Literary Award hi Mizo Writers Association te hian mi hming tha leh thu leh hla lama thawk hlawk te chawimawina atan an lo hlan tawh thin a. He award hi kum thum dan a hlan thin niin kumin November ni 13 ah Aizawl-ah he award hlanna hi neih tum niin kumina he award dawng tur hian Serchhip Dinthar venga cheng mek Upa Ti Romama hi thlan a ni a. He award hian citation bakah pawisa fai cheng sanga a keng tel a ni. Upa Ti Romama hian tun hma atang khan Pathian fakna hla tha tak tak a lo phuah tawh thin a. A hla phuah te hi Zoram dung leh vangah sak niin a hla phuah zingah hian kan beisei ram tih te, mi thianghlim te lenna tih te, Hawilo par tih leh Thian duam Isua tih te chu a lar zual niin Kohhran Thalai punkhawmna hmunah chuan a hla phuah te hi sak lar ber pawl a ni thin a ni. Chhekhnai Branch yma te chuan vawiin khan an branch huam chhunga zu siamna hmun tichhiain rakzu litre 20 vel zet an man bawk. Chhekhnai Branch yma te hian an thudawn bawh zuiin vawiin khan IOC veng leh Bilzel veng inkar National Highway number 54 kawngpui thlangah zu siamna hmun awm chu an tichhia a. Zu siamna hmuna zu thlawr sa litre 20 plastic bur leh polythene an dah chu tihchhiat a ni a. Heng zu neitu ni a hriat Bilzel venga cheng chu Excise Department kutah hlan a ni bawk. Health Minister Doctor Al Thangliana chuan ZMC a thawktute chu theihtawp chhuah a tan lamar zel turin a chah. Health Minister Doctor Al Thanglian hian vawiin khan Zoram Medical College-a Laboratory leh ICU a thawktute tan eitur chi hrang hrang a hlan a. Health Minister chuan ZMC a thawktu zawng zawng leh Zoram hmun hrang hranga health care lama thawktu zawng zawng te chu an inpekna leh thawhrimna fak awm a tih thu sawiin an chungah lawm thu a sawi a. ZMC chu Covid 19 avanga damlo serious te enkawl hmun bik a ni tih sawiin thawktute chu uluk leh zuala inveng chunga fimkhur taka an thawh a ngai tih a sawi a. Chhun zan zawma ICU a thawk te, chaw lova laboratory lama thawk te leh thawktu hrang hrang te hi an hah em em a, an hahna leh thawhrimna hi kan hriatpuiin kan chhuang hle a ni a ti. Nimin lawkah Covid vei enkawl mek pakhat vanduai thlak taka a chungah thihna a thleng hlauh chu pawi a tih thu sawiin a kalsan tak a chhung leh khat te a tuarpui tak zet tih a sawi a, beisei loh deuh. Kha thil thleng khan tawk thawktute ngaihtuahna leh rilru ti hnual mai lo se, theihtawp chhuah a tan lamar zel turin thawktu zawng zawng te ka chah bawk cheu a ni a ti. Health Minister hian Covid 19 dona lama thawktu zawng zawng leh damlo te tan mimal leh kohhran ho Zoram hmun hrang hrang atanga bang lova lo tawngtai thintu zawng zawng te chungah lawmthu sawiin lo tawngtai zel turin a ngen nghal bawk a ni. Nizan daruk leh a chanve khan Assam leh Mizoram ramri chungchanga Union Home Secretary Ajay Kumar Bhalla hovin Mizoram Chief Secretary Pu Nunmawia Chuaungo leh Assam Chief Secretary Kumar Sanjay Krishna te chuan video conference kaltlangin inbiakna an nei. He inbiaknaah hian Assam sorkar leh Home Ministry ten ramri buaina hmuna police dah te hnuhkir nghal ni se ti a an rawtna chu Mizoram Chief Secretary chuan Assam lam atanga ramri hrula cheng mipuite nasa taka tithlabar zawnga hmalak a nih avanga mipuite thlamuan tura police tlem te dah mai a nih thu sawiin tun dinhmunah chuan Mizoram police te hi ramri buaina atanga hnuhdawh a rem lo tih a sawi a. Ramri buaina hmuna Assam lam atanga senior officer kal ten heng laia duty official leh Police junior zawk te an vo thin chu a dik lo hle ni tih sawiin ti tawh lo se tiin rawtna a siam bawk. Assam lamin tun hnaia Joint Secretary hova inbiakna thutlukna te an zawm nghal laiin Mizoramin engmah an ti ve lo tia an sawi chu Chief Secretary chuan meeting in a rem tih angin October ni 70 a buaina thlen hnuah Lailapur bula Mizoram Police Section hnih dah te chu Vairengte lamah hnuhkir a nih tawh thuin a chhang a. Assam leh Mizoram inkara thu inchuh hrang hrang te sawi ho a nih hnuin Assam Chief Secretary chuan Mizoram mamawh phurtu motor dam te an tlan leh vat theih nana hma la tura Silchar DC instruction a pek thu a sawi a. Vawiinah chuan traffic hi a pangai a che hman tura a beisei thu a sawi a. DC te hriatpuina lovin officer ten ramri buaina hmun hi tlawh tawh lo se an ti bawk. Mizoram sorkarin Manipur atanga Mizoram mamawh gas leh tuialh thei phur tura a tirh lir thei te chu vawiin khan Chaw Sap Rawnga Truck Terminal, Rangvamual atangin thlah liam an ni. Heng lirthei thlahna pual inkhawm tawi neiah Supply Minister Pu Kel Rinliana chuan Mizoram mamawh chawk luhna kawngpui Assam nena kan inrihna ah buaina a awm fo avangin Mizoram sorkar chuan kawng dang dapin Manipur lama oil leh gas phur tur truck engemaw zat tirh thlak a tum a ni a ti a. Mizoram leh Manipur sorkar inbiain kalkawng a himem tih thlenga enfiah vek a nih hnuah ruahman a siam a nih laiin Mizoram Tanker Drivers Association lamin ro hran an rel avangin truck kal tura beisei zat tun dinhmunah an kal thei ta rih lo tih a sawi a. Driver te hi inkohkhawm leh mek a ni a, Supply Department chuan ruahmanna siampuiin a tahtawlin an la kal zel dawn niin Minister chuan a sawi bawk. Vawiinah he hun hman hi School Education Minister Pu Lalchhandama Ralte leh mla pahnih Si Lalmuanpuia leh Lalrinsanga Ralte te bakah sorkar officials pawimawh thenkhat ten an telpui a ni. Ruahman lawk ang chuan Manipur atanga oil leh tui alh thei phur tur te hian Ngopa tlangdung atangin Manipur-a oil leh tui alh thei hi an han phur dawn a. A tirah oil phur tur truck sawm leh gas phur tur truck panga tirh tum ni mah se, Mizoram Tanker Drivers Association chuan Assam lama tangkhang Mizo tanker driver te him dam taka Mizoram an rawn thlen hma loh chuan Mizoram mamawh oil phur turin Manipur emaw Tripura emaw an kal dawn lo tih an sawi avangin ruahman ang zat lirthei erawh tirh a ni ta rih lo a ni. Mizo Students Union, MSU, General Headquarters hruaitute chuan vawiin khan Chief Minister Pu Zoramthanga chu a office-ah hmuhin Mizoram leh Tripura ramri a buaina awm chungchang leh ramri humhalh a nih theih nana ramri dep a awm Mizo khuate tih hmasawn chungchang an sawipui. MSU General Headquarters hruaitute hian an President Vanlalliana hova Chief Minister hi kawmin Mizoram leh Tripura ramri humhalh a nih theih nana ramri dep a awm Mizo khuate tih hmasawn chu thil pawimawh leh tul tak nia an hriat thu an sawi a. Hemi atan hian Chief Minister hnenah hian rawtna thlen nghalin Tripura ramri dep a awm Phuldungsei panna kawng Kawrte to Phuldungsei vaia West Mualthuam chu siam that ni se an ti a, Chief Minister pawh hian a rang lama siam that a nih theih nana hma a lo lak tur thu a lo hrilh a. Phuldungsei khua a High School din pawh MSU chuan tul an tih thu sawiin, High School hi a ding a nih chuan Zampui tlangdunga Mizo awmte nena min phuarkhawmtu pawimawh tak a nih tur thu an sawi a, Chief Minister pawhin a tul anga a lo bawhzui tur thu a sawi bawk. Hei bakah hian Assam lamin Mizoram ei leh bar lakna kawng An dang a nih chuan Tripura lama chak khai lak luh a nih theih nana Mizo Convention ten an inhuam thu lehkha an thawn chu MSU hruaitute hian Chief Minister kutah hian an hlan bawk a ni. Health Minister Doctor Al Thangliana hovin nimin khan Covid 19 hri kai enkawlte chungchanga hmalakna hrang hrang thlir ho a ni. SAD Conference Hall-a he thutkhawmah hian Health Minister chuan Covid 19 hri kai an pun zel avangin ruahman a kalpui mek leh kalphung neih sa te chu ennawn a thlir let a tul thu a sawi a. A tha ber kan duh avangin ngaihtuahna thar kan sen reng a ngai a, kan boruak tawn zel angin ruahmanna te herrem leh siam that a tul fo thin a ni, a ti. Tun hnaiah Covid 19 kai tharah naupangte an tam avangin a bika naupangte enkawl tur Child Friendly CCC ruahman chu ngaihpawimawh a nih thu sawiin hetiang hi BSUP Durtlang tuna CCC atana hman mek chu ruahman a nih tawh thu a sawi a. Social Welfare Department ten te nen inberawnin ITI Bal Bhavan tuna Quarantine Centre an hman mek pawh a awm mek te an chhuah hunah Child Friendly CCC a ruahman turin hmalak mek a nih thu a sawi bawk. He thutkhawmah hian Medical Operational Team ten Discharge Protocol leh High Risk Positive Contact inkaihhruaina leh kalphung hman meka inkhunghran hun pawh sei chungchanga rawtna an theh luh chu zau takin sawi ho a ni a. Hengte hi ennawna siamrem hret tha tiin A rang lamin tihfel ni se an ti a, Aizawl khawpui chhunga CCC dinhmun te thlir ho niin tun dinhmunah inenkawlna hmun hmaah thlaphahna tur la awm lo mah se CCC neih belh zel chu tha an tih thu sawi lan a ni bawk. Niminah Mizorama sample enfiah atangin Covid 19 hri kai mi 38 hmuh leh an ni a, nimin piah aiin hri kai hmuhchhuah hi an tlahniam zawk a ni. Nimina Mizorama Covid 19 hri kai hmuhchhuah zingah hian Aizawl District-a hri kai hmuhchhuah chu a tam zawk ni lehin mi 31 zet hmuhchhuah an ni a. ZMC Laboratory-a sample enfiah atanga hri kai 19 te chu Aizawl khawpui chhung veng pariat a mite niin Ramhlun South-a Endeavour School-a zirlai panga zirtirtu pakhat leh thawktu pahnih te chu hri kai hmuhchhuah zingah an tel a. Zokhawsang, Ramhlun North, Ramhlun Sports Complex leh Changmari atangin hri kai pahnih theuh hmuh niin Republic Vengthlang, Luangmual leh Kanan atangin hri kai pakhat theuh hmuh an ni bawk. Nimin khan Mizoramah Rapid Antigen Test hmangin sample 194 enfiah atangin hri kai mi 18 hmuh niin heng zinga 15 te chu Aizawl District-a hri kai hmuh chhuah te an ni bawk a. Ramthar North-ah hri kai mi pasarih hmuh niin Muana Vengah hri kai mi pahnih hmuh an ni bawk a. Venghlui, Vaivakawn leh Luangmual atangin hri kai pakhat theuh hmuh niin Vairengte mi pahnih leh Seling mi pakhat te pawhin hri an kai tih Aizawlah hian hmuh chhuah a ni bawk a. Rapid Antigen Test hmanga hri kai hmuh chhuah dangte hi Lunglei, Mamit leh Kolasib District mi pakhat theuh an ni. Nimin khan District hrang hranga Thunat Laboratory-ah sample 56 enfiah niin heng atang hian Covid 19 hri kai mi pakhat hmuh chhuah a ni a. Hri kai hmuh chhuah hi Lunglei District-a hri kai hmuh chhuah niin BSF sipai a ni. Heti hian vawiin thleng khan Mizoramah Covid 19 hri kai mi 1694 hmuh chhuah an ni tawh a, an zinga mi 1228 te chu enkawl dam ni tawhin tunah hian hri kai enkawl lai 435 an awm a, hri kai zingah nunna chan mi pakhat a awm tawh bawk a ni. Darkar 24 kal ta chhungin India ramah Covid 19 hri kai mi singa sang sarih 386 te enkawl dam leh niin ni 85 hnuah India ramah hri kai enkawl lai chu mi nuai ruk aiin an tlem leh ta a ni. Ministry of Health and Family Welfare chhinchhiahna atanga a lan danin darkar 24 kal ta chhung khan India ramah hri kai mi singa sang sarih 386 te chu enkawl dam leh niin heti hian India ramah hri kai enkawl dam zawng zawng chu Nuaih 73 sing sarih sang thum 375 an tling ta a, hei hi India rama hri kai hmuh chhuah tawh zawng zawng atanga chhutin 91.15 a ni. Darkar 24 kal ta chhung khan India ramah hri kai hmuh chhuah thar mi sing li sang riat zaruk 48 awmin hengte nen hian India ramah hri kai enkawl lai nuaih 59 sing li Nuaih nga singkua, sangli 386 an awm mek a, ni 85 kal ta chhunga a tum khatna atan India ramah hri kai enkawl lai mi nuaih ruk aia tlem an awm ta a, India chu hri kai enkawl dam tam berna ram a ni bawk. Darkar 24 kal ta chhung khan India ramah hri kai nunna chan mi 563 awm lehin hengte nen hian India rama hri kai nunna chan zawng zawng chu nuaih khat singhnih sangkhat sawmkua an ni a, Hei hi hri kai hmuh chhuah tawh atanga chhutin 1.5 bial a ni bawk. Khati zawng kha Siachhip vangkhua kan tih chhuah theih chu a ni.